Samuela lehkhabu pahnihna bungrukna, East Jerusalem-ah thuthlung bawm lak kir. Tin, Davida chuan Israel mite zinga mi thlan ṭhiau singthum a khawm leh a. Tin, Davida chu a tho va, Judai rama Baalek khua aṭangin cherub-te chunga chuang sipai hote Lalpa hming an puttir Pathian bawm chu la chho turin a hnena mi awm zawng zawngte nen chuan an thawk ta a. Tin, Pathian bawm chu tulai lir tharah an dah a, tlanga Abinadaba in ata an la chhuak a. Abinadaba fapa Uza leh Ahiova te chuan tulai lir thar chu an khalh a, tin tlanga Abinadaba in ata chu Pathian bawm chawpin an la chhuak a. Ahiova chu Pathian bawm hma lamah chuan a kal a, tin Davida leh Israel mi zawng zawng te chuan Lalpa hmaah chuan thil ri thei chi hrang hrang, parthinga siam leh tingtang te, perhkhuang te, khuangte te, tawtawrawt, binei te, darben thek te an tum a. Tin, Nakona hruih zawl an thlen chuan Uza chuan Pathian bawm chu a han ban a, a chelh a, sebawng chu a pai a pai a pai avangin. Tin, Lalpa thin chu Uza chungah chuan a ur ta thut a, a thil tih dik loh avang chuan Pathianin chutah chuan a ti hlum a, Pathian bawm kiangah chuan a thi ta a. Tin, Lalpa chu Uza chunga a tuan tak avangin Davida chu a thin ur a, chumi hmun chu Perez Uza a vuah a, tun thleng hian a la ni ta reng a. Tin, chumi ni chuan Davida chuan Lalpa chu a hlau va, Engtin nge Lalpa bawm chu ka hnenah lo thlen theih tak ang? a ti a. Chutih chuan Davida chuan Lalpa bawm chu Davida khua a, ama hnenah chuan a suan duh ta lo va, Davida chuan Git mi Obed-Edoma in lamah a dah ta zawk a. Tin, Lalpa bawm chu Git mi Obed-Edoma inah chuan thla thum a awm a, tichuan Obed-Edoma leh a chhungte zawng zawng chu Lalpan mal a sawm a. Tin, Lal Davida chu Pathian bawm avangin Obed-Edoma chhungkua leh a in leh lo zawng zawng Lalpan mal a sawm a ni tiin an hrilh a. Tichuan Davida chuan Pathian bawm chu Obed-Edoma in ata Davida khuaah chuan lawm takin a zuk la ta a. Tin, heti hi a ni a, Lalpa bawm zawntute chu pen ruk an kal veleh sebawng pa leh Ran chawm thavin an inthawi a, tin Davida chu a theih tawpin Lalpa hmaah a lam a, Davida chuan puan zai sin puithiam kawr a ha a. Chutichuan Davida leh Israel mi zawng zawng te chuan au dur dur chung leh tawtawrawt ham ruai ruai chungin Lalpa bawm chu an la chho ta a. Tin heti hi a ni a, Lalpa bawm chu Davida khua a luh lai chuan Saula fanu Mikali chuan tukverh atangin a lo thlir a, Lalpa hmaah Davida zuang leh lam chu a hmu a, hmusit rilru ta a. Tichuan Lalpa bawm chu an la lut a, a dahna tura Davida'n a zar puan inchhunga a hmun turah chuan an dah ta a. Tin, Davida chuan halral thil hlan te leh remna thil hlan te Lalpa hmaah chuan a hlan a. Tin, Davida'n halral thil hlan leh remna thil hlan te chu a hlan zawh chuan sipai hote Lalpa hmingin mipui te chu mal a sawm a. Tin, mipui zawng zawng Israel pumpui te chu a hmei a pain mitin chhang hlawm khat leh sahrang khat leh grep rah phoro bawr khat a sem theuh va. Chutichuan mi zawng zawng mahni in lam theuhah an haw ta a, chutichuan Davida chu a chhungte malsawm turin a haw leh ta a. Tin, Saula fanu Mikali chu Davida hmuak turin a lo chhuak a, vawiina Israel lal chu a va ropui vel e, mi ho tak zahna chang hre lo. Saruaka awm ang maiin vawiina a chhiahhlawh nula te mit hmuhah saruakin a awm kha le, a lo ti a. Tin, Davida chuan Mikali hnenah chuan, I pa leh a chhungte zawng zawng aia mi thlanga Lalpa mi Israel te chunga lal a mi ruattu Lalpa hmaah a sin. Lalpa hmaah chuan lam awm reng ka ni alawm. Heng ai mah hian ka la zahpui awm ang, keimah pawh ka la insit che vang. Amah erawh chu chung chhiahhlawh nula i sawi te chawimawi chuan ka awm ang, a ti a. Chutichuan Saula fanu Mikali chuan a thih thlengin fa a nei lo va. Samuela lehkhabu pahnihna, bung sarihna, Davida hnena zawl nei Nathana thu. Tin heti hi a ni a, Lal chu a ina a awm a, Lalpan an vela a hmelma te zawng zawng laka ral muanga a awm tir hnu chuan Lal chuan zawl nei Nathana hnenah, Hei, kei chu Sidar thing inah ka awm a ni, mahsela Pathian bawm chu puan in maiah a awm a, a ti a. Tin, Nathana chuan Lal hnenah, I rilrua awm ang tak chuan va ti rawh, Lalpa i hnenah a awm alawm, a ti a. Tin, heti hi a ni a, chumi zan vek chuan Nathana hnenah, Ka chhiahhlawh Davida chu va hrilh rawh, Lalpa chuan heti hian a ti, Ka awmna turin nangin in min sak sak dawn em ni? Israela thlah te Aigupta rama ta ka hruai chhuah atangin tun thlengin inah ka awm lo va, puan inah leh biakbukah ka awm zel zawk thin a. Israela thlahte zinga ka kalna zawng zawngah pawh ka mi Israelte chawm tura thu ka pek roreltute hnenah engatinge sidar thingin in min sak sak loh tiin ka sawi ngai em ni? Chuvangin ka chhiahhlawh Davida hnenah sipaite Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Beram tlatna hmun ata i beram veng lai chu ka mi Israelte chunga hotu atan ka la che a, Tin i kalna apiangah i hnenah ka awm zel a, i hmaah chuan i hmelma te ka ti bo zel a, leia mi ropui tak te hming ang hming ropui tak ka siam che a. Chu bakah chuan ka mi Israel te tan hmun ka ruat anga anmahni pual hmunah an awm a, an insuan tawh loh nan anni chu ka phun anga, tun hma ang khan suahsualna faten an ti rethei tawh lo vang a, ka mi Israel te chunga roreltute ka ruat lai ang kha a ni tawh hek lo vang. Tin i hmelma zawng zawng laka ta hi ka chawlh tir ang che. Tin chu lo rengah pawh Lalpan chhungkua chu a dinsak ang che tih a hrilh bawk che a ni. I ni a kina i pute hnena i mut hunah chuan i hnua i thlah i rila rah tur chu ka tung ding anga a ram chu ka ti nghet ang. Ani chuan ka hming atan in a sa anga tin a ram lalthutthleng chu kumkhua atan ka ti nghet ang. A pa ka ni anga ani chu ka fapa a ni anga. Thil a tihsual chuan mihring tiang leh mihring fate vuakna in ka thunun ang. Nimahsela i hmaa ka sawn bo sual a hnen ata ka lak bo ang khan ka zah ngaihna chuan ani zawng a kalsan lo vang. Tin i chhungkua leh i ram chu chatuana tih ngheh tlat a ni anga i lalthutthleng chu chatuana tih ngheh a ni ang a ti tiin Lalpa thu a lo thleng a. Chung thu zawng zawng ang zel leh chu inlarna ang chiah chuan Nathana chuan Davida hnenah a sawi a. Davida lawmthu hrilhna tawngtai. Chutichuan Lal Davida chu a lut a, Lalpa hmaah chuan a thu a. Aw Lalpa Pathian, tunge maw ka nih a, ka chhungte pawh tunge maw an nih a, heti chen chen mi hruai. Aw Lalpa Pathian, chung pawh chu nangma mithmuhah chuan thil te tham mai zawng a ni a, nimahsela i chhiahhlawh chhung ka lo awm dan tur thu chu kum tam tak chhung atan i lo sawi tawh bawk a, Aw Lalpa Pathian, Heng te pawh hi mihring te tih dan ang bawk a ni a. Davida hian hnenah eng nge a sawi leh chuan ang? I chhiahhlawh hi i hre vek si, aw Lalpa Pathian. I chhiahhlawh hriat tur i thu avang leh nangma thinlung ang zelin heng thil ropui tak hi i ti ta a. Chuvang chuan, aw Lalpa Pathian, nang chu i ropui a ni. Kan benga kan hriat danin nangmah ang reng reng an awm lova, nangmah lo chu Pathian reng reng an awm hek lo. Aigupta rama ta leh hnam tin leh an Pathiante laka ta i tana i thlan chhuah, i mite hmaa i tan thil ropui tak leh i ram tana thil hlauhawm tak ti tur leh ama hming ropui tak siam tura Pathianin ama mite atana a rawn thlan chhuah, i mi Israelte ang reng reng hi khawvelah hian hnam dang tunge awm? Chutichuan i mi Israelte chu chatuana i mite an lo nih theih nan i tan i ti nghet ta a, tin Lalpa, nang chu an Pathian i lo ni ta a. Tichuan, Aw Lalpa Pathian, i chhiahhlawh chungchang thu leh a chhungte chungchang thu i sawi chu chatuan atan ti nghet la, i sawi tawh ang khan ti ang che. Tin, sipai hote Lalpa chu Israel-te Pathian a ni, tiin i hming chu chatuana chawimawiin awm rawh se. Tichuan, i chhiahhlawh Davida chhungte chu i hmaah tih nghehin an awm ang. Aw sipai hote Lalpa, Israel-te Pathian, i chhiahhlawh hnenah chhungkua chu ka dinsak ang che, tiin i puang tawh si a. Chuvangin i chhiahhlawh chuan he tawngtaina hi i hnenah a thlen ngam a ni. Aw Lalpa Pathian, nang chu Pathian i ni a, i thu chu thutak a ni a. Tin, he thil tha hi i chhiahhlawh hnenah i tiam tawh a. Chuvangin i chhiahhlawh chhungte chu i hmaa chatuana an awm reng theih nan Malsawm ang che, Aw Lalpa Pathian, nang chuan i sawi tawh si a, tin i malsawmna in i chhiahhlawh chhungte chu chatuana malsawmin awm rawh se, a ti a. Samuela lehkhabu pahnihna bungriatna Davida a chak zel. Tin chu mi hnuah chuan heti hi a ni a, Davida chuan Filistia mite chu a bei a, a hneh a. Tichuan Davida chuan Filistia mite thuneihna bulpui chu a chhuhsak a. Tin, Moab mite a bei a, leiah a mut tir a, tehna hruiin a teh a, tlar hnih chu tihhlum turin a teh a, tlar khat chu a tluana nunga zuah turin a teh a. Tichuan Moab mite chu Davida chhiah khua an lo ni ta a, chhiah te an pe thin a. Davida chuan luia ram la la leh tura a kal pahin Zoba leh Zoba lal Rehoba fapa Hadadezer pawh a bei a, tichuan Davida chuan a sakawr chung chuang mi sangkhat zasarih leh sipai sing hnih a man sak a. Davida chuan tawlailir hnuk mi sakawr zawng zawng chu an tha a chhahsak bawk a, tawlailir za hnuktu tur erawh chu a zuah a. Tin, Damaska-a Suria mi Zoba lal Hadadezera chhan tura kal te chu Davida'n Suria mite zinga mi 2000 2000 a that a. Chutichuan Davida chuan Suria rama Damaska-ah chuan sipai a dah a, tichuan Suria mite chu Davida chhiah khua an lo ni ta a, chhiah te an pe thin a. Tin, Lalpan Davida chu a kalna apiangah a hneh tir zel a. Tin, Davida chuan Hadadezera hote rangkachak phaw te a laksak a, Jerusalem-ah a hawn a. Tin, Hadadezera khua Beta atang te, Berothai atang tein Davida chuan dar tam tak a la a. Tin, Hamath lal Toia chuan Hadadezera sipai zawng zawng Davidan a hneh tih a lo hria a. Hadadezera chu a beia a hneh avanga chibai buk tur leh lawmpui turin Toia chuan a fapa Jorama chu Davida hnenah a tir a. Hadadezera chuan Toia hi a do thin si a. Tin, Jorama chuan tangkaraw bel te, rangkachak bel te, dar bel te a rawn keng a. Chung chu ram dang a ngam zawng zawng a mi tangkarua leh rangkachak a hlan te nen chuan Lal Davidan Lalpa hnenah a hlan bawk a. Suria ho ta te, Moab ho ta te, Amona thlah ho ta te, Filistia ho ta te, Amalek ho ta te, Zoba lal Rehoba fapa Hadadezera laka a ral lak te chu. Tin, Davida chu chi ruamah Suria mi 10,000 sangriat a bei haw chu a hming a lo thang ta a. Tin, Edomah chuan sipai a dah a. Edom ram hmun tinah sipai a dah thluah mai a, tichuan Edom mi zawng zawng chu Davida chhiah khua an lo ni ta a. Tichuan Lalpan Davida chu a kalna apiangah a hneh tir zel a. Chutichuan Davida chuan Israel mi zawng zawng chungah ro a rel a, tin Davida chuan a mi zawng zawngte chungah chuan fel takin ro a rel a. Zerui fapa Joaba chu sipai hotu ber a ni a, Ahiluda fapa Jehoshaphat-a chu chanchin ziaktu a ni a. Ahituba fapa Zadoka leh Abiathara fapa Ahimeleka chu puithiam an ni a. Seria chu ziaktu a ni a, Jehoiada fapa Benaia chu Keret mi leh Pelet mite hotu a ni a. Tin, Davida fapate chu puithiam an ni. Samuela lehkhabu pahnihna bungkuana Davida leh Mephibosheth-a. Tin, Davida chuan Jonathana avanga khawngaihna ka tih lan theihna turin Saula chhungte zinga mi awm an la awm em aw? a ti a. Tin, Saula chhungte chhiahhlawh pakhat a hming Ziba a awm a, Davida hnena kal turin an ko va. Tin, lal chuan a hnenah, Ziba i ni em? a ti a. Tin, ani chuan, Ni e, kei i chhiahhlawh pa hi, a ti a. Tin, lal chuan Pathian khawngaihna ka tih lan theihna turin Saula chhungte zinga mi an la awm lawm ni le? a ti a. Tin, Ziba chuan lal hnenah, Jonathana chuan fapa pakhat a la nei a, a ke pawh a bai nghe nghe, a ti a. Tin, lal chuan a hnenah, Khawiah nge awm? a ti a. Tin, Ziba chuan lal hnenah, Ngai teh, Lo-debar ah Amiela fapa Makira inah a awm, a ti a. Chutichuan Lal Davida chuan mi a tir a, Lo-debar ata Amiela fapa Makira ina mi chu an va hruai a. Tin, Saula fa Jonathana fapa Mephibosheth-a chu Davida hnenah chuan a lo kal a, a hmaia lei siin chibai a buk a. Tin, Davida chuan Mephibosheth a ti a, ani chuan, Enteh i chhiahhlawh hi, a ti a, a chhang a. Tin, Davida chuan a hnenah, Hlau suh, i pa Jonathana avangin ka khawngaih ngei ngei ang che a, i pu Saula ram zawng zawng ka neih tir leh ang che a, ka dawhkanah chaw i kil ve fo tawh ang, a ti a. Tin, chibai a buk a, Kei uithi sawn ang mai, i chhiahhlawh hi eng nge maw a nih a ingaihsak ni? a ti a. Chutichuan Lal chuan Saula chhiahhlawh Ziba chu a ko va, a hnenah, Saula thil zawng zawng leh a chhungte zawng zawng thil te chu i pu fapa hi ka pe vek a ni. Tin, a tan lei i leh sak anga nang leh i fapa te leh i chhiahhlawh te nen, tin, i pu fapa chuan ei tur te a neih theih nan i thawh chhuah te chu i rawn la anga i pu fapa Mephibosheth-a erawh hi chuan ka dawhkanah chaw a kil fo vang a ti a. Ziba chuan fapa 15 leh chhiahhlawh 20 a nei a. Chutichuan Ziba chuan lal hnenah, Kal la, ka puin a chhiahhlawh thu a pek ang zelin chhiahhlawh hian a ti ang, a ti a. Lal chuan Mephibosheth-a zawngin ka dawhkanah lal fapa ang bawkin chaw a kil ang, a ti a. Mephibosheth-a chuan fapa naupang a nei a, a hming chu Mika a ni. Tin, Ziba ina awm zawng zawng chu Mephibosheth-a chhiahhlawh an ni a. Chutichuan Mephibosheth-a chu Jerusalem-ah a awm ta a, lal dawhkanah chaw a kil ve fo va, a ke khing hnih a bai a ni. Samuela lehkhabu pahnihna bung sawmna Davidan Ammon leh Suria mite a hneh. Tin heti hi a ni a, chung hnuah chuan Ammona thlah te lal chu a thi a, a fapa Hanuna chu a aiawhin a lal a. Tin Davida chuan a pa chuan mi lo khawngaih angin kei pawhin Nahasa fapa Hanuna chu ka khawngaih ve ang a ti a. Chutichuan Davida chuan a pa chungchang thua thlamuan turin ama mite a tir a. Tin, Davida mite chuan Amona thlahte ram an va thleng a, nimahsela Amona thlahte ho puipa ho chuan an pu Hanuna hnenah chuan, Davida hian i pa a zah avangin i hnenah thlamuantu a rawn tir niin i ring em ni? Davida hian a mite hi khua te rawn tichhe tura thli thlai leh enthla turin i hnenah a rawn tir a ni lawm ni? an ti a. Chutichuan Hanuna chuan Davida mite chu a man a, an khabe hmul khingkhat a meh sak a, tin an silhfen te chu a lai takah an mawng thleng pha chauhin a tan sakah a kaltir ta a. Tin Davida an han hrilh chuan a hmuak turin mi a tir a, anni chu an zak hle mai si a. Tin Lal chuan in khabe hmul a char sei hma chu Jeriko ah awm rih ula, chumi hnuah chuan in lo haw a ni ang chu a ti a. Tin Amona thlah ten Davida huat zawng an lo ni ta tih an inhriat chuan Amona thlah te chuan Beth Rehob a mi Suria ho leh Zoba a mi Suria ho sipai singhnih leh Lal Maaka a mi sangkhat nen Tob mite singkhat leh sanghnih nen an chah a, an ruai a. Tin Davidan chu chu a hriatin Joaba leh sipai huaisen zawng zawng te a tir a. Tin Amona thlah te chu an lo chhuak a, khawluhna kawngkhar lamah chuan ṭanhmun an siam a. Tin Zoba a mi leh Rehob a mi Suria ho te leh Toba leh Maaka ho te erawh chu a hrangin phulah an awm a. Chutichuan an hma lam leh an hnung lamah an rawn bei dawn tih Joaban a hriatin Israel mite zinga mi a tha tha a thlang chhuak a, Suria mite bei turin ṭanhmun a lo siam a. Tin midang zawng zawng chu a unaupa Abisai kutah a dah vek a, Amona thlah te bei turin ṭanhmun a siam bawk a. Suria mite hi ka chelh dawn loh chuan nangin min pui ang a, tin nangin Amona thlah te i chelh dawn loh chuan ka rawn pui ang che. Huai takin awm la, kan mite leh kan Pathian khawchhanin i intipachang ang u. Tin Lalpa chuan tha a tih ang zelin ti rawh se a ti a. Chutichuan Joaba leh a hnena mite chuan Suria mite bei turin indona hmun lam chu an va hnaih a, tin a hmaah chuan an tlanchhia a. Tin Amona thlah ten Suria mite an tlanchhia tih an hriat chuan anni pawh chu Abisai hmaah chuan an tlanchhe ve ta a, khuaah chuan an lut a. Tin Joaba chuan Amona thlah te chu a kirsan a, Jerusalem-ah a haw ta a. Tin Suria miten Israel te hmaah an chan a che ta tih an lo hriat chuan an inpun khawm a, tin Hadadzera chuan mi a tir a, lui piah lama Suria mite chu a hruai chhuak a, Hadarezer-a sipai hotu Sobaka chuan hma a hruai a, Helam ah an kal a, tin chu chu Davida an hrilh a, tin ani chuan Israel mi zawng zawng a ko khawm a, Jordan lui an kai a, Helam ah chuan an kal a. Tin Suria mite chuan Davida do tur chuan ṭanhmun an lo siam a, an lo bei a. Tin Suria mite chu Israel te hmaah chuan an tlanchhe ta a. Tin Davida chuan Suria mi tulailîr za sarih chunga chuang leh sakawr chung chuang mi singli a that a. Tin an sipai hotu Sobaka pawh a that a, chutah chuan a thi ta a. Chutichuan Hadar-zira chhiahhlawh a awm lal zawng zawng ten Israel te hmaah an chan a chhe ta tih an lo hriat chuan Israel te nena inremna an siam a an chhiahhlawhah an awm ta a. Chutichuan Suria mite chuan Amona thlah te chu an pui leh ngam ta lo va.